thla hi an lo om nge ye then kha chuan hetiang lampang thla le huai ti vel hi engtewala an ngai lo lain then kha te ro chuan lau chung chunga ngai thlak te hi an tum tral thina min thla le huai an mu thu an soi hian oi om lova lo pungo chi hani bik lova kan lo mu ve mi lo wang khan then khat mo in soi hovero hi chu an doi wang tam tak hi chu ati thei ome ma se then khat thungi ro hi chu an doi wang ni lovin an mu tura inlar anum ve hrim te po anima na le tunakaran soi tur hovero hi chu kapute thian ho le kan thenam pa tanga ka hriat te hania an doi zep na em ka hrelowa tin patu he tak an ni lo vek mai bok an thil mu te hi an soi chua khat ema an soi poin thu thup deuh tak hian an soi du chok thina soi mam an tum tral thin ma se atopa an tlip nai ro chu makan ti thu an ta lang ve vek hlumani pakhatna chuan kuartara trapri he thil thlen na hi ala reilu tuk lova kumsang ni som pakhat bor vel khani Mizoram police mun pui akhoming hi chu ta lang lo mai la chuta chuan kuartar hluideu to mai kumsang kha zakua som ka chhovela an sak to ni om tak mai hi adin khor ve reng maya heta hi chuan a building a hrim te chu a hlui ve deuh to bok nen lua tu po anom to lova chuta tanga hlawak lawa chuan ka thian pa ma pui te chung kwa hi anom ve ni ma pui pa hi police ve thawania anom na an quarter an chen mek nai ro hi chu quarter an sakna po la rei lo takania anom pon wam viu mai zan khat chu ma deuh taka chuan kan thian pa ma pui te chung kwa chu an mu thap to maya ti chuan an mu hil ta zela zan lai dar khat vel hani ta ome an thenum tu mai na an lua to lo quarter hlui om na lampang atang chuan trapri hi an hrele thina ka hlau milo hruai ro ti chuan a traproi roi mai kan thian pa ma pui te hi helai police mun puya hian anin son na hala reilu tuklova a chepela hian tu tu nge cheng ti chu hriat po alla nei lu tuklovani chumi zana chuan anu le apa chuan an lo hria ma se pona te han va chuaka chunglai vel quarter bul vel te an vain fel vek chung po chuan tu ma chu mu an va nei lovani ome tin ponan chua maluk pola tap vak si kha an va chua thlen phei chuan tu ma reng chu va mu an nei ta chuang lova ngai thalo ve le rin ru khing bai deuh chung chuan anin lampanga chuan an phei le ta ni hemizana hi chuan tap thom hi an ria chhun zom ta lem lova ti chuan huna kal le dewa zan khat chu zan lai vela buk chuan tap thom chu aron ri chuak le ta chumi tum chuan kan thian pa ma puya chuan tap thom chu a hre ve ta tlat maya tlangwal ani ve do boka nu le pa han kai thoem chu hre ve bok sia ama chau chuan si det nen chuan pona chuna wa chuaka inbul vel chu tap thom lo chuana ni ti chu sia ama dewin anu le pa in thom chu an lo hre to bok nen chu an lo hril kher bok sia ani chuan tunge ni chu va hriat atum ru khop mai ma pui hi huai sen ve du takania chu bang chuan hlolam panga po a thom hriat chu la lem lo chunglai in vela chuna bakal kuala hei ni hi a chuat leiringa sakania wangin in hnuai nei ran pa lova kongkhar pui hi ala om veya tala hluideuh to mai hian in kal rup maya tukver ve ne ro chu dar thalang chu omu malpom to lova a chunga chuan pindan in then ran vel da ne ro chu chiang takin ala om thung chung vela chuan tuimo oman anga tin pon lampang atang chuan tu ver pon atanga en theina lai tang chuan tos lai chuna chun ne nga azong kim vi o mai ma se tu ma reng chu va mo fu ani chuang lova anin lampanga chuan ngai thano fe mai chuna ho phei ve le ta anin po athleng phei trep to tia chuan tukver achak hluideuh to mai chu chung lampang atang chuan vuak rik thuyang mai hinaron ribur maya
ma pu po chu rang fashion hian a hoi phei ngal chuta chuan no pang ni ngei tur ma se a mai phun vele ro chu dangwar pup mai mitmu dum kul mai chuan a men ba chunna tang chuan alo mel tle kur mai nei chu ma pu e chuan mishing pa ngai ni lo ti a hreta thuaya rang lu tuk takin anin lampang pan chuan atlan che phei ta ni in chunga chuan atlan ri rum rum maya apa chu ron tho chuwa ka enga tinge a aron ti chuan a thil ton chu a soilok ngam lowa ma se apa jok chuan trap thom kha iwa in ve mi atia ma pu e chuan chu tinga paina ti ta ka chuan a thil ton chu zep nei lovina hril ta vek mai ni chuta chuan apa chuan trap thom kha i hriat le poin wa tho chuak to reng reng su ti ringotin a changa hemi nu tang hi chuan zana trap thom an hriat le poin tu ma an chuak du to ngai lowa trap thom hi achang chuan a zan zona hriat chang te han neya ma se atlang puin zan rei to lampanga ani thina wangin hreve dang hi chunglai vela chuan anom lu tuk lo poni mai thei kan thian pa ma pu e chuan chutia trap thom in ro ka tanga aron chuak mut mai chu chuina chuan engi motak chiat na lo thleng to ni tura nga ya an thinam khoweng te chu atlang nel deuh nuwa chuan chuin chan chin chu a zo ta lom chuta chuan chuin chu kumsang ni pang bor chho vela khan police chung kwa tho hian an lo lo ve to thina ni oma chuta chuan an papa lano pang deuh mai hi khosik puina dam lo wak maya dam do in po an pan pui main chu kur tara anom lai chuan a boral tamai ni ome chumi pano pang a boral china chuan thom hi an hrian hre mai thina achang phei chuan in chung bung ruate khoi chang anei thina achang le ati tu mu thei si lo chhuat dung vela ke thla lo lang nuai mai thin te thal khoro lai po chiar diak ni om tak chung dai chunga in chunga kal ko lang mai chiar tu te chu om thina ma se ataka han moi ro anom ngai mi alawani ome adot le ta na chuan kanu zorama thil ton hi kan ta lang vele te ang ngai thla kanom zogna ta na kanu zorama tong kamang hian kan da le mayanga he thil hi kumsang ni pathum april thatan tir vela ka thil ton kha niya hun le ni te local tam ve ta khop mai kumsam ni chuang chu halo liam vele ta reng maya khami tuma ka thil ton kha anu le omlo ma se kamit nge ka mu ka beng nge ka hriat ania wangin a chiang viawin ka hria mi thiming po hi ka thup don lem lowa pizam ku ngi ni ani hi nutai ma deuh mai niya na thwa chil kan tiang chi kha niya a thi ni thleng hian na thokani ber maya ram noya chuan lowa chuan nisa tak noya chhuna mang khoin alo fe ve ni oma chuta chuan a chaw thut maya in lampanga a pha te chuan an hruai ho thuaya a thi puina na po kha a ing berange hriat si lovin a boral ta top mai ni soita gang khan april thla niya bute kan tu chho mek zela ke po chu chumini chuan kan lowa chuan thlai chi ka thak ve le ni kan nu hi heti hun lai hian no se na pom lai ni awangin mi fe pui man chi lowa nu pui te thlai chi thak ai han thak chu thlai chi po ka he ang reng khop maya kan nu chuan biang za tange ka tu ti vel te milo zot le nge yanga he min ti le don mange ka tia niru ru chung chuan ke po khuwa thim the the dona chuan chang te dot lang chu ka thleng chho ve ta mai in chung dung chen vel ka thleng chho bang tia chuan ka ma chuan kal ve anom chu khothim deuh suar kara chuan ka han muwa ema phur ne ka hrita wangin me chiani tura ka nga ya ama deuh tlong hian a kal chho nge nge ni engmarit sak han hon ka nei lem lo wangin ke po chu ka kal chho zela ka ma mi po chu ka phak chho mai chu ka ring ma se kari nang ngot chu ni lo akal kha arang viau po nin ka hre si lo wa ka ma chuan angai ring ang chuan ka in ka hlat ni mai hian ka hria amak ka ti ngei mai anu da wa chuan alo thu chol nge ni khan phak ve ta maya ma se ani chu ka thlen chho don hnaia chuan akal le maya khuwa thim deuh chhul to wangin a mil chu kan mu thei si lo keila chu tiang chuan katlayang ti ngai na ka hriat lo wangin men veleng ma ka keng der si lo wa
ka zui chho ve tangot ngot mai ni ti chuan kan kal chho zela kan cholna thin tui kan in na chumi bula chuan abul cha ta chuan ka han kal thei ta kapi iwan hot lai ve ka tia mi chu a chang luk lowa a tho ham riero chu ka hre chiang viau mai koi khat vel kan kal liang tia chuan a thori chu aring tar yok mai hian ka hria a ha viau ta ni tura ka nga ya kapi engma ka phur chuang lowa khoi em kha kalo phur cho kang che ka tia ani po chuan tha deuh mai chuan min chang chuang lo chuna dinga a in thlarunga ni yang tin a em chu kan choi thlak saka ka phur sak ve mai bok khuwa chu a thim deuh chhul maya kong la chu ari ruai chawin a hmu thei to le nga la kanin chom chho ta bek mai kan kal chho zela khuwa eng mo ui ba uri te le no pang trap ri te po a hria thei to ang ti vel bora chuan i fel hle maya a tia chutian tong chu o chu apa ngai le viu loi si ka beng cheri nge nia o te chu a thum deuh chhor mai chuan ka hrele ngal rang fe mai chuan chu pitar omna lampanga chuan ka hoi phei thuaya chuta chuan pizam kungi ama ka luka lowatanga chawthu tawanga afa ten an hruai ho boral zui tamai ngei mai chuan kuthnung sui a ta ding chung hian mi chu alo nei vur mai ni chu keipo chuan ka hmu chiang bok nen kom dan ngai chuan ka ding ve tok maya aem ka phur sak po chu omna lampanga chuan ka the thlarok mai ipte pui mai akkani awangin man hmolu tuk tak mai chuan khochung lampang pan chuan ka tlan che chho ta hlok maya ka hnunga la chuan ron pen ve zel thom hi ka hria ka hoile thin tumala chu ka hmu thei der mai si lowa ka tiang hol ai du hi tiang deuh hian ka hol ho chowa chu chuan hnunglam te chu kan rin vai pop thina engma vai fu ka nei bok si lo thlan tla bor chung chuan khochung chu ka tlan che thleng ve ta hra mani kanu pui fanau te chuan zanri ano kil don me ka keipo chuan zanri chu kil ve ngal sok maya kom dan vela chuan kan nu chuan thilpa ngai lo omani ti chu a hre thiam ani che kang chu mi chu amel le zau thina engzona ma chu mi zot lem lo thung khami tuma ka thil ton kha kamit vai mai ni lovin atak nge ka thil ton ania pizam kung thla po kha ke chok lo point an hmuna sa thin khop mai magdeu mai chu anin lampanga hian ka hriata chuan hmunia in soi hi khoharin riak zinga taknial po anom lem lowa ma se aram lampanga ero hi chuan athla hi ain larna sakhop mai chung khat po bu te po kong chen don ani to tia chuan an ri te mi nu pakhat chu latlai lu tuk lawa chuan in ring ni tlai ni awangin a ho chowa chome tur te chu a phur bor chholu mai chuti lai chuan pizam kung te thlam kai trena chuan nu pakhat hi ron chuak pheya engemo puan lukhum ni om tak te chu chung lai thlam tlai tlan vela chuna ron zar chuaka chunu chuan tunge moni o ram riak turan omom nan le ti in ding meu chunan en chianga chuta chun pizam kung me lang chi pu mei chia chu alo ding reng mai ni chu chunu chuan a soidanin a mel kha adam lai mel nen danglam na ho lowa ma se mi thi to ania wang khan ka hlau em mai thung tin a soyani adang ho hi chu an thil ton te hi a chiri deu wangin kata lang kher lo mai nga ka soitum taka chu thlasang kan ti te hi an lo om nge ya amai ro chu mi zong mu thei turin anin lan lem lo ti hi kan pom thiam ngai ni ti hi ni ka pashoya thil ton mak chu adot letana athil ton kan ngai thlak tur ka pashuai hi pazai dam te mai niya afa te ho po hi amang che zai dam an niya ani hi kapa thian pa ano pante ta tanga kom thina niya ano puitin nuwa hian na thote engemo chan sang awangin ai kom tam thei talawani maya engemo rem chang an nei hi chuan zin ani khuwa te po an la thleng dun sam reng thina ka pashuai hi thokhat lai kumsang ni pariat sang ni poko chobor vela khan thingtlang lampang an sona ani hi health department noya thokania ahanom na takhi chu thingtlang lu tukani lem lowa ma se a chevel khuwa te po chuan jin zau chang anei thin ani ome chung vela chuan thil ton dang dai deuh mai a han nei nu la
chung vel chu min hrilang ang te hi ka han ta lang do na ngai thak nom jok na ta na ka pa hruai tong kamang hian kan da mai ange ke hi wa nei thak de main kumsom ni pang bor vel kan i tang khan sarkara hian ka lu ta nga la atira chuan khopui lampanga hian kaum phota kumnga vel kom nuwa chuan ke po chu thingtlang lampanga chuan son chhuak kan ve ta thingtlang nun ni hi hreom ti na em ka nei lowa ka chak ma zo ka nupui kala nei lo wangin chungnai chuan ke ma te tlongin in ka han lu ani ti chuan ka hanom rei ve ta zela ka thona khuwa tak he chuan na tam em lowa ma se achang thingtlang ate ke han jin le lop chang te ka nei thina tum khat chu fawang boruak a tho chho tran tia chuan Mizoram kho chak lampang thingtlang kho kil khor ve tak maya chuan enge mo thila chuan jin le ka ngai thut maya ke hlir kal ngai na hania wangin kilometer som chuang chu chung khomi te ho kan thona khoran jin te ho nen chuan kan kal chho tlanga ahma point ka jin fo to thina hemi tum hian an VCP te na chuan ka thlengtlang pui thina ma se adot le a chuan kan thian pa iti ve mai to te ang chumi chuan inojin le huna chuan kaina run thleng ve tuang chu ati deuh tlata wangin anina chuan ka han thleng ve ta ni tlai lampang darli vel bora chu khuwa chu kan han thlenga ani chu pafel deuh mai hi nia sarkar na thok ni lem lo ma se in le lo po chu khuwa chuan anei thapol tak nin ka ria artui lai ka tal sakang che hatia kan thleng chho tia hriat nu rei vak lawa chuan an arte ha ko khoma chuta chuan arla a hoi khattuina tur chu a khong thuta akang hlu maya tuitle manei tira keipo karila tram to bok nen sarim thingtlang khuwa kan hrewang wang mai chu sa ei tur bik riau te hian kain nga ya karil te chu a tram zual khop mai tlai lampang daruk rik dona chuan jan ri chu kan ki la an chung kwa hi an tam lem lo wa an va in mi pali an nia ke an mi khol nen panga kan ni tina ni cho fa hi pahni chon ne ya inga tinge fine van nei tlem ve ka ti la chuan ani chuan atok chaw lo mati mai thina ma se mi ka tanga ka hriat danin annu hi a chulam panga hian chian lo na ne ya chung vela wang chun doctor ten naw pai zui zel chu an rem ti talowa anin siam tamai ni o me ti chuan choi khama chuan thingpui sen hang te kanina keipo chu ka thlen na thin an VCP te lampanga chuan ka baleng phei ve a kan ti tui deuh bok nen zandar somari don thua ka chuan ka thlenin lampanga chuan ka ho phei ve cheu mai ka wa thlen phei chuan an ni chung kwa chu an omu re thiap to a ma se kong khar vel ka khar thoma chuan pa ber chu ron hara zunzung turin ron tho chhuwa ka kamunna tur an lo siam sa te chu miron ko hmu mol bok ti chuan munna tur mi lo siam sak thu thleng sei an lo po som lampanga chuan keipo kamuta thuwa ya heti hunlai hian phone MP3 ang kha ka nei ve a zai chu zoi te hian ka play ya khosan de ya hian ngai zong ka nei ve boka chumi ne chuna kha tokin kain be zau zau reng bok ma se kamu thila chhuwa toi ma wang chuan phone lampang po chu ka ngai sak lu tuk to lowa kalo mu hil ti manani yang chuti lai chuan kamutna thuthleng sei po zom mutna ta na ka man lo lampang zok chumi tlang vel chu kutin hriam de mai zu rik hrok ang hian aron ri ni mai hian ka hria mu hil ti dewa hria kan i wang chuan kameng phok deuh hru maya kan hoi chhuwa chuan tuma ka box si lo thuthleng abul vela te chuan zo te mo uimo vel te anomani lo mo tin kanen vela light hanon en lewu mai chu kain thlashung deuh box si ka phone light te chu ka ti enga kan chhun kual vela ma se tuma reng zo te mo uimo po chu mu ka nei lo wani chu muthil tum chuan kamut na nga ya chuan kamu vele ta thuwa ya reivak lo hnuwa chuan kalo mu hil vele tamai ani ang chu chuta chuan mumang deuh reuh hi kalo nei ya mumang nge atak ka soi thiam chi lo wa mai mi zial an tiang deuh po khan ko mani mai thei chutia ka muthil lai chuan ka kelam panga tang chuan mei che pakhat a mel po kala hu ngai reng lo a mai le a bun vel po chuar deuh tup to hi aron bokwak lo na ka ke mora tang chuan a ke chon mi chu ran zo phei zela ke kha
eng tin nge zelangin kom nge po ka hre thiam lo kamut ngai reng chuan kamua ka khong deuh at mai bok aron rap phei zela bang chu hadom chana mi chu aron chuk bi kur mai boka asam te chu aseina oi nuang maya tin aron nai zel tia chuna rim chu chetial tiala awi thang deuh hmur mai keipo chuan churim chu ka hre chiang bok nen kawak deuh tuara ma se ataka khan kawak chuak lo nge ni chu kamu mangrama chuan kawak mai te po ni ma na ka thlenin te chuan engma ano hrewe lem lowa kawm chuan aron thlen phei chuan min ra mai chu du tok lovin kawma chuan a thuwa mi chu a chuk pi tangur mai le a mel kanen chian chuan a mayom na zon vel chu a eng deuh phut ni mai hian ka hria a chan chu zan thim tak hnuaya engma engdang om mi lo na hnuaya kha tiang tak mel eng chianga ka mu thei kha amak ka tia tin amit meng vel te chu ka thlenin panen chuan amit meng chu inang ka ti viau mai bok dureng wang ni lovin ka chho en tareng maya ani chuan mi chu ngoi rengina ena amit mu te chu achang le awar veka achang le atum vek thina chu tiang chona in thlak ni mai chuan ka hria ka hlaulu tok chu ka thlan dup to maya au chuak ka tum lain ka au chuak thei si lo ka thosa chu keima chu ka let but ka ti mai achang le arima wang chuan luak don khop chuan ka wak le thina chung ka thom vel te chu ka thlenin te chuan an hrelo nge moni eng mala chu mihring dang ri wa hria turom si lo a hnu dawa chuan chu pitar chu iti mai to te ang akang dor maya in chunga chuan ne so tak mai po chho zok ang mai hian a bo pil zui ta mak mai le chumi hnu luka chuan pindan kong khar in hong thom ka hria nu bera zun zung tur chu aron tho chu ka lo ni keipo chu ka hlau ema wang chuan ka tho chuak ve ringot maya ka zuna chuak em po ni lo po na chuan ka bazung tur maya hlauna kha khami nu a khan ka nei zui tam mi alo in chunga chuan ka nu ta kamut na ngai a chuan kamu le ta thoi ani zan ni lai riak tur ka ni bok nen a zan le a chuan ka riak lengem ti chu karil ru lu tu berania chumi nu a chuan mut thil chuak na me no chuan mi chu ron mana keipo chu kamu hil ta thoi ani kariak du to lo han ti ngo chi ni si lo wa thian ten an ina du sak takin riak turin min som ve nia han ria lo chhun zong ngot thil ti chi hani si lo wa ti chuan chumi tu ka chuan ka ti tu thulang ang te chu kho chunga chuan ka ti kuala zan khat chu ria le nge halangai si wangin du lo te maila ka ria le chu ngai do na ni chumi tlai lampanga chuan eng mo kan ti hnuwa chuan zan ria ta kan ki la ti chuan zan ria kan kil khama chuan ka thlenin panen chuan tv en pain kan ti mial la zana rei lampang ta tia chuan kan mu ve ta zan tran tir lampang an muta tang rei wak lawa chuan an fanu nula ve wai to chu zunzung hin ron tho chuaka abak chu tu maron tho chuak ponom lem lo keipo chu kamut na chuan kalamu meng deuh kar mai zanin chu engma tok to lovila o naktuk lampanga kein ka hole don sia ka chaw do nei mai ka tia anu deuh maya chu muthil chuak chu ron kal chiai ya keipo chu kalo mu hil ta mai ani yang sana ka in chi alo nain ka muthil hun vel bor hi zandar kole chan ve bor vel hani ta o me chutia tu em ka muthil lai chuan zan lai pel to som pani le chan ve bor vel a chuan ka harle takar mai le ka kelam panga tranga fit som vel le ka hian tap chha ka oma chunglai vel bora chuan me chem tum ni om taka chem thei te chai che te chuan kol te le eng mo teri ri chu ka hrele thina ka ba hoi phela chuan athim bok nen tuma ka mu si lowa chu tiang taka thim kara chuan tunang huna te tuini mo me chem tum le ka tia sana chu ka juk ena zandar som pani le chan ve chu minute ngai na lo pel chi alo ni tunge om reng ti hria thum chuan ka hoi phei le ngata ma se tuma ka ba mule ta chuang lo kanin ben ka nga ngun thluk zoga thim kara kanen le chuan ama ain kamite lo fia ta zo kan yang cho ama zana min rap tu ni om tak ain thuam dan po ngai deuh chi cho me chepa kha chu tap chaga chuna thu khar mai chu ka ba muwa anung lampan min chona wang ro chuan engang mel pu nge ni ro chu ka ba hre chap thei lo wa ma se a thuam le pian vel atang ro chuan ama zana kamulai min rap tu dik tak kha ni
ka hlau deuh bok si mi chu ron pan le mayang ti chu ka hlau khop maya ka ola chua theilai chuan o te kan thian khar khara zoi muangin chu nu te po chu iti mai te ang kong kharum na lampanga chuan a phei zela thim kar mani se thim jinga ka men rei to wang chuan ka mi te chu war deuh to boka akal thalai chu ka in renga kong ka pui chu hong mi alovin akal tlang tamai ni chu chuta se chuan ka mi mu chu mihring ani lo ti chu ka chiang ta khop maya ama ai ma chuan ka hlauna chu zualin ka hria ka khu thoma chuan pa ber chu ron hara aw te chu aron thian ve khara imu hil theina nge haron tia karinain thom chu kalo nei ring dewani yang ke chuan mu hil theye ti ringotin ka changa rewak lo nuwa chuan ka mu hil ve le thamai ni atu zinga chuan ka ho pui tur te ho chu an kal don tak thakem ti chu ka han zot vela chuta chuan ama ka thlenna thin an VCP te in lampanga po chuan ka kal koi ngal boka commitment chu asen de uru mani yang imu hil tha theina nge nu ber chuan min lo tia ke chuan zep le I po nei lem lovin zan lampang ka thil ton thin vel te chu ka hril vai ta vek mai ni nu ber chuan ani don take nikum ma sa khan I thlenna te an nu ber hi aboral thut maya aboral khan kumsom ruk pangami vel bor chu ani ve to home na thok na sadu mai hi niya chu mi thla chu I mu ni yang nui deuh hak hak chung hian min tia ngai thak chu nuam fashion lo ma se ka thil ton vel nen kan ngai bel chuan adik riawin ka hrebok sia ti chuan choi kham dar riat le dar ko inkar bor vela chuan chu khuwa tanga kan na thona khuwa kal tur te nen chuan ke hlirin kan kal ho le ta anuwa po he khuwa hian tum ni lai chu ka hanjin ve le a ma se zan riak chuan ka thiam pa te na khan ka thleng ngai tami alo bani an VCP te na char chuan ka thleng chhun zom ta khami tuma ka mu kha an nu ber boral ta chumi thla chu ani ngei ka ring ve bok ka fanu ka du keini chung ko hi thengtlang atanga eizola pemnut ve ro eizon na po indap chop kan nia ma se sumlak nu na ol sambe se pemnut kan ni ve a kanin lo thenom maya hian chung ko pakhat anom ve a an pa ber chu officer ania an nu chu nu fel tak mai ni kanina kan loi lu ni point milobe borborin atulang angte miloti pui ve a nu fel dak nin ka hria kanu puinen hian anin kom nge em a ke chuan kalo chi ke em lem lo fanu pakhadan nei ve towa kumlumi vel bor ani ome an chung ko chu fel kan ti thu te kan nu te chuan a hril ve luam thina kan thenum nu chuan he tiang hena soya alang no ruama hi chuan anom melania ma se atak tak ani si lowa kan fanu hi kumni lo tling ve tareng maya boite wang hin alom kanin then lo mai ni kan pa hian an officer ngai zong aneya kamandan po a phone atangin ania ma se kan fanu hi ti fasha kan du lo ve a kanin then lo mai lom ati tamaya kahan ngai tua chian chuan pon na ma chuan chung ko hlim mel tak ni ma se anin chung khur bo ruak I tom bik lo zia chu alang chiang le in ka hre ve ni hun le ni te aliam ve zela kan thenom te po anin hau thom te kan rele zau thin ma se chung ko tinom dan ania an re ve le mai thina ma se zan khat anin hau chu darkar ni don chu anin hniala ngai thalona po nei em lovin kan mut san de maya zandanga po anin hau phau thin ma se an re ve le zel thina wang ani pakhat bok chumi zana chuan zing lampang dar thum vel bor ani ta ome kan kong khar chu aron kik dot maya kan nu chuan min kai thowa tunge tin ke po chuan ka chhonu wata chuta kan thenam nu o nge mai chuan kongka min lo hon teu ti bakin min chang lo kan nu chuan enga tinge o zanin chu an borok chu a fu lo zora nianga aron riak phei don aniang tin min hril wata kong khar chu ka ba hon ta lom ama chuin po na chuna lo dinga in chunga lut turin kan tia aron lut ve mai bok nidanga lo leng nen chuan ainang lo deuh tlat chuan ka hria a hmel te kha adang deuh ban mai lo ena kalen chuang lo kan nu chuan zanin chu in boro ka ban thalo takem tin chanchin te lo zot wata nia ti bakina chang lo ke chuan
ti khan lo om ro nu ho ti na pa lo om ve kur chuwa ti in room lam chu ka pan tat aya a nu rei vak lawa kan nu chuan mut bu te la in kabula chuan zanin chu heta riak ro se ati ve maya keni nu pa po kan mu tha ve maya atu ka kan han tho chu mut bu chu that ina in thlepa kong khar kal na chu alo in honga kan thenam nu mel reng mu tur chom to lowa kangai chu a thalo viu mai nge nia ani hi pasalte hanria chua sanem chu tin kan tho main alo hole ni anga tin kangai chu kati thalui vele dewa dan hi le chan ve vela ni yang kanu chuan kan thenam nu chu ni zan khan a pasal kutur lovin dan ni vela khan alo boral ni ome makkati viu maya khatianga kongka kan hon po khan kan thenam te chu ano re thiap khan i sia tin kangai tu zela thilam zia hriat tumin na thoban ve le a chuan in lam kapana kanu chuan heti hian milo hrilta lom le dan ni vela khan anu kha chem te in an pai na lo vita a hlau thong tu kha hospital lo pan pui le a ama po police ne la alo in peta ni ome kan thenam nu tha khan milo tlo ni nge yang tin keini nu pa chuan ngai dan kan nei ta ni a pasal la je lampang an da nga la ma se chung ko ho sa le mel hriat nga takan nia thakhat nu vela belin a chuak le ta ni nan soya kaninom na lampang ai ro chuan ronom pheilowa hemi nuwa hian kanin lua hi kan sona minan soidan chuan pasal hian thathum poliam main nupui hi anei le ngal ni nan soya zana an fanu hi tra chuale vak a ching ni nan soi boka an fanu hian anuin kabula local ro ati ni tein an soi thina ni ome zana anu pa mu turin ai nar fo thin ni nan soi boka a pasal ne na hian a fanu hi dil fo thin ani om bok anu pui thar phei hi chuan chuna po anin hi amain om chil ngam lowa thali vel ba kanin nei lo ni nan soya anu a chuan a pasal nun hreom te lutuk cho ani na ngei chuan ain ok hluma ti chuan chuina thla le boro vel po chu are ve ta ni